E ka pu Muan chibai. E Pu Daniel chibai ule. Umm hei Pathian Thlarau Thianghlim ina a chenchilh zia che a awmpui zia che hi keimah ngei pawh hianin ka hmu in ka hria a ropui ka tia. Engpawh ni sela Pathian thu a i rawn puan chhuah hma kan zawh hmasak duh laia che chu hei kum hnih leh kum hnih chuang zet mai kha Lalpa avangin in tawngtai tlaivar zak zak a ni a, keini zan hnih pawh kan ti hlei thei loh laiin i nun hi a ropui ka ti Pathianin a ti chak hle mai chein ka hria. Engpawh ni sela ngaithlatute tan pawha kan lo hriat ve atan kum hnih chuang zet mai i tawngtai tlaivar dan chanchin vela kha a nangmah chuan sawi nuam i ti lo anga mahse ngaithlatutena kan lo hlawkpui takin khami i tawngtai kalpui dan vel kha tun tum chu bul tan nan ngaithlatute min han hrilh dawn a mi? E ni e bul deuh atangin aw. He ka tawngtai dawna bul lo in tan dan kan sawi nghal anga Sanghnih paruk March thla khan Pi Lalruatmawii kha a la tan tir a nih kha. Champhaiah a rawn kal a, Karot field hlui kan ti mai a, tah chuan rawngbawlna an nei a ni. Ka kawng herhna kha dai kal pawn thu hlei thei lo khawp a na ka nia. Mahse, a bul atang kha chuan kan va hmang ve hman lo va, hnih ruk ni ah khan zing khua lo var kha kal a tul ta tlat mai nih chu. Ka fapa upa ber hi Lalhmingmawi a nia, Mama bike in mi dah phei mai rawh ka ti a. Ka pa kha ti chung chuan mi karah engti kawng mai ni thu thei dawn lo min ti a, ka na khawp mai ni ka kawng herh kha. Lalpan mi hruai dawn alawm ka ti tlat sia min phur ta nih chu. Kawng ah pawh buai miah lo khan tikhan kan tlang par par a, thingpui dawrah pawh thingpui in lo khan kan tlang pap a. A hmun an rawngbawlna thlen hma deuh thlang lawkah hian dawr kai kawn an tih a, Champhai veng hming pakhat a nia. Khami kan thlen khan mic a zai ri kha ka hre ta. Khatia zai ri kan hria kha ka kawngna hi lak ang hmakin a dam nghal vek leh te pawh awm tawh lo reng reng a maw? Tikhan hnih sarih ni chu aw hnih ruk ni chu kan va hmang ve hman ta chuan tlai lama tan zel a nia vang khan ka va thu ve ta na engmah hi ka nei tawh lo reng reng a khan a zan hnihna hnih sarih ah kan han hmang leh a kha kha hnih sarih kha an rawngbâwl tawp zan kha a ni ta tah chuan an inkhawm kan han bang kha chibaina hun an hawng ta kan intlar teuh mai sang tel tam tak kha. Ka chibai hun kha a lo thleng ve ta. Kan chhung hmingin a nia ka chibai che aw kan tih kha a kut khinghlin ka kut kha a hum a, min thlah thei ta lo a, a mit tui tla ta zawih zawih mai ni. Khan duty ho khan kan kut invuan khan rawn phelh ta maw? Khati khan a tlai tlai khan kan haw ta a ni. A tuk ni 28 Zan atang khan Lalpan Zoram sual thupa chawi a ngai i chawi a tul min ti ta khan zan tlem a boruak a reh deuh hi ka nghak thin a, dar 10 velah hian ka tan a. A tirah chuan biakinah hlir hian ka va tawngtai thin a ni. Ka tawngtai dan hi a mak khawp mai a, tun hnuah ka ngaihtuah let hian kei pawn mak ka inti a, hei tawngtai pangngai kan tawngtai hi a ang tawh miah lo a, pafa inkawm ngeih tak kan inkawm ang chiah hian Lalpa tih pawh awm tawh lo, kan inkawm tam malh malh mai ni. Zanlai velah hian a vawi khatna hi kan tawp a, ka amen zo hi bul ka tan leh nghal thin a, chawlh lawk pawh awm miah lovin tikhan biakina kan tawngtai kha thutna pangai hian ka thu thin a, mahse kha kha a lo theih reng ta lo va, zan khat chu thutna hi lan thar leh vek rawh min ti a. Tikhan thutna zawng zawng hlan tur khan ka tho ta. Chairman thutna kan hlan hmasa ber a, pulpit kan hlan leh a, mipui thutna tlar kha a hma tiamin ka fang chhuak vek a tikhan tawngtai pahin ka fan chhuah vek hnuah khan ka thutna ngaiah ka thu leh ta. Han ka tawngtai ta ngat ngat mai ni. Chuan engemaw chan biakina ka tih hnu khan Bethel lam kha tul ta tlat mai a. Biakina va kal leh kan tum kha gate hi ka hawng thei lo reng reng. Ka ding lam hian gate kawngka ka va khar ka va dawm thin a, tang tur hi ka awm lo. Bethel lama ka kal dawn chuan a tluang parh mai a. Tunah chuan hei kan Bethel hnaih lamah in a awm ta, chutih lai chuan 2008 kha chuan Bethel veng kan tih sawn in a la awm miah lo a ni. Bethel thlen dawnah hian kawng chho tawi te hi a awm a, hlam li vel. Chumi chho kan chhuak kawng phei atang chuan ramhuai hian min rawn bei thin a ni. A hma pawh ram vak thin, ramhnuai pawh puan thuah lo a riak mai mai hlauh hre ngai miah lo ka ka nia. Chutia ramhuaiin min rawn bei chu ka khua hi sik uai uai mai ni. Bethel ka thlen thleng hian min rawn bei thin a ti hian awiin ring deuh hian ka au a, Satan nanga tih thaih mi chi ka nih loh hi, i ngam loh Pathian neitu ka nih hi hre rawh ka tia. Tikhan Bethel a ka tawngtai rual chiah hian min kian san thin a maw? Tam tak chu ni se an kal ngam tawh lo ang, a mi tih theih dan hi a rapthlak lutuk a maw? Kei hi Mizo pa chuan hlauh nei miah lo inti ve ka nia ramhnuaiah pawh. Mahse, chung hun laiah chuan Bethel-a ka kal apiang ringawt mai hian min rawn tih theih thin a ni. A rapthlak khawp mai. Mahse, Bethel ka pan hi ka tim ngai lo. Ka hlau miah lo ka chhungril nun erawh chu a khua si ka thim ur ur thin a. Mahse, Lalpa avangin ka tum hi ka thulh ngai lo. Ka hau phei lawng lawng a ring deuh deuh hian kan tawngtai chiah hian min kiansan ta a ni. Tikhan hun rei tak kha kum hnih chhung kha chu biakinah deuh hlir ka tawngtai a, a thla ngana kha Bethel hmuna a tul tak avangin Bethel-ah khan Ka tawngtai leh ta ngat ngat a, a kum hnih leh thla ngana August thla lai hawl velah khanin Bethel inah hian ka tawngtai a ni. Zing lam dar hnih vel chu ni tawh maithei sana ka en hman ngai lo va. Tikhan ka tawngtai lai khan Lalpan meng la pawnah chuan chhuak rawh min ti a, ka chhuak a. Kal kual la tawngtai rawh min ti a, Bethel tualah chuan kal kual pahin ka tawngtai a. Van lam khi en rawh le min ti a, kan en a. Khua kha thiang khawpa thla bial vang lai tak a ni. Khing thla leh arsi te in dip buai miah lo a remkhawmtu hi i Pathian ka nia sin mi rawn ti a ni. A ni maw Lalpa ka ti a, khatia ka ti zo chiah kha chhim lam saw en rawh le min ti ta a ni. Chhim lam kan en kha a tak tak hetia kan thlirna pangaiah chuan hei Burma ram len tlangin thui deuh a hliah vek a, engmah lang thui tur a awm lo nia. Mahse, Lalpa min hruainaah chuan Bethel tual atanga chhim lam hawia kan ding kha hei Mizoram map chhim tawpa a mawng zum pahnih a khawthlang lam zawk zum hmawr va thleng lo hian Bangladesh lam hawi hian Mizo mipui a hrem tura khalh liam kha mi hmuh tir ta a ni. Saw Mizo mipui misual ka hrem tur saw en rawh le min ti ta a, an khalh liam hnem lai leng khawp a, ka lung chhe ta lutuk kha ka nu thi pawh hian vawi khat pawh ka au chhuak thei lo nia, ka tap ring ropui lutuk a, khawvar dawn thleng khan darkar hnih zet chu ka tap ang. Rawltlin tawk tawk a ṭah hi a ngai tlat mai ni ka ṭap vak vak Lalpa a tawk tawh lo mi ka ti ṭhin a, a tawk thei rih si lo ti khan ka ṭap vak vak a ṭawngṭai pawh ṭawngṭai thei lo khan aah khatih lai chuan in a la hnaih lo avang khan a ziah awm a, kei zak thei deuh mai hi ka nia mi khan mi hria an awm ang tih kha ka hlau lutuk a ni. Ka tap nasa lutuk kha hrehawm pawh ka tia. Lalpa tawk tawh lo mi kan ti thin a, tawk thei si lo a. Tikhan a khalh liam hnem tawh si a, Zoram mipui kha a khalh liam bak kha kan tlem lutuk a maw? Kha khan ka rilru hi a ti na em em a, ṭah loh hi a theih loh reng reng. Tu fain kha kha hmu ve se ṭap lo hian awm ka ring lo. An na lutuk. Mizo fa Kristian tha taka inngai tam tak Lalpa hrem tur an lo awm a ni maw ka ti a, ka tap ropui lutuk ka, ka taksa pawh a hal awm chu mi zan chu. Hrehawm tak a ni. Tikhan khatia ka tap kan bang fel kan tawngtai leh kha khua a lo var a, Ni te rawn chhuak dawn hnai ta, ka tawp ta, ka haw ta, ka chhungte pawh ka hrilh a, nizan chu Zoram sual ka ṭahpui nasa lutuk a, ka au vak vak mai, ka tuite hal huam huam mai ka ti a. Chumi hnu daihah chuan a hranin Lalpa min pawlna hi ka tawng leh ta a ni. A mak khawp mai. Hei tun November thla kha ania maw? Mahni kha ka sawi thawi deuh thuak tawhin ka hria. Englo khua la var lo deuh a var tep tih hian kan khumah ka tawngtai a ti hian bul ka tan a ni. Lalpa ka thih hunah Van khawpuia ropui taka min lo hmuah hun tur hi ka va han nghak lel tawh em? Ka ti zo chiah. Thil dang pawn ka tawngtai lo. Khatia ka ti kha, ka lu atanga fit thum vela sangah hian chiang deuh mai hian mipa aw clear tha deuh mai hian i thi tawh dawn hleinem min rawn ti ta daih mai ni. Ka tawngtai kha ka tawp chat mai mak ka til tuk a ni. Kan nu kha rawn harh a, tuna tawng kha i hre ve em ka ti a, ka lo hre miah lo ka tang harh chiah a ti a. Meng se chu la hriat ve ka ring a maw harh se. Tawng rawl fel tak hian a rawn tawng tlat mai ni tikhan ka tawngtai kha kan tawp lawk vang vang a mak ka ti lutuk kha. Kan tawngtai chhunzawm leh a tawkfangah chuan khua rawn var ta ka tawp ta. Chumi ni chu a ka rilru hian thil dang hi awm thei tawh lo reng reng a, i thi dawn tawh hleinem min tih chiah kha. A aw kha fel fai nalh se aw tliang tha deuh mai hi ni aw thum lam pawh a ni lo. A ngaihthlak a nuam khawp mai. Kha kha ka rilru a lo awm chu Sanghnih sawm mass tiak tuk khan kan inhnuai luh thlakna step chhuk deuh maia ka chhuk tur hi ka che sual pawh a ni lo. Ka lungphu a chawl a niang ka ti mai a, ka tla a, chuan ka tla tih pawh ka hre lo reng reng a, Aizawla kan nau hi mass rawn hmang a awm a, College veng ami ka nau lal nghet a nia, ka pute fapa. A nilum ai tumna inhnuai varanda ah khan a nilum a lo ai tawh a, Pathian ni tuk sanghnih sawm March tiak tuk kha Pathian ni nih kha khami tuk tak kha a nia. A riru pahria kha mi rawn en kha kei chu thi angin ka lo awm der tawh a. Inhnuaiah ka fate an awm a, ka fate nupa. Chu chu an khumah min zawn lut a, ruang kilin min lo kil a. Tikhan ka fapa upa ber nupui hian chawl miah loin ka pa tiin min lo au ngat ngat a. A hun lai kha chuan a ni a ni tih pawh ka hre chuang lo, hmeichhe rawl a ni tih hi chu ka hria a. Ei pawh ka ei lo, ka kalna kha a nuam lutuk a, ka chhang phal tawh lo reng reng. Ka tehkhin ber chu ka kalna ram chu kum tluang par a sen leh a pawl inkar thla ka phun len nalh deuh. Mitling tawk a zau a vul mawi vang lai hlir karah hian khami par vul mawi thlir pah khan muang changin ka lo kal a, a hniam phei riai riai a ni. Chutia thi anga ka awm chu darkar li leh a chan ve nia, zing dar riat a ka tla kha chawhnu inkhawm dar nawn hi ka hre chiah chiah maw? Tikhan ka chawl miah loin ka pa min ti ngat ngat a ni. Khatia ka kalna an awm avang khan. Ka ngaihven duh tawh lo a ni. Let leh kha ka hreh lutuk a ni. Mahse min au rei lutuk tawh kha a tawpah chuan a min la mamawh aniang kan kir leh mai nge ka ti ta. Ka ti chiah kha ka harh chhuak ta a ni. Kan harh chhuak kha chutah pawh ka lo la chiang lo khawp mai a, ka monu aw chiah ka hria a. A hmel ka hre chuang lo, ruang kil a min lo kil vek tu te kha kan tu leh fa te vek kan chhungkhat laina vek an nia, tu hmel mah hriat ka nei lo reng reng, ka mihring hriat chhia leh tha hriatna hi ka la hmang thei miah lo a ni. Tikhan kan harh kha Mathang, Mathang i nia ka monu chu, Mathang khawnge ka mutna hi ka ti a, ka pa kan khum a nia i mut a ti a, a ni maw ka ti a, khatiang khan vawi sawm chuang ka zawt a ni, ka hre thei lo reng reng. Tikhan vawi sawm chuang zet khatia kan tih khan ka harh tha ta deuh hlek a, Ka tlakna ngeiah min hruai chho rawh u ka ti a. Min hruai chho ta a ni. Kan khumah min mut a, min kawm harh tumin bench an rawn dah a, panga an rawn thu tlar a ni. Helaia ka thiannuin a pa a zawn Pu Rokima leh midang pali kha an thu a, ka bul teah hian Pu Rokima bak hi pakhat mah hriat ka nei lo reng reng a ni. Ka thiante hlir an ni si a ti khan. Ka nupui pawh ka hre chuang lo. Khatia hun rei tak min kawm harh tuma min thutchilh hnuah khan kan harh chiang ta deuh a, min han dap nawn leh kha ka chal kak te kha chu a langsar a, an hmu mai a. Ka tukhum hi cement chhuatah khan ka tukhum dinglam deuh hlek hi kut phah a hup tawk zet hian pawng lurh kak si lo hian ka lo sawh na khawp mai a. Ka thluak cell te pawh ka lo sawh chhe deuh hi a lo nia a hnuah doctor min en danah tikhan Kan harh chho zel kha ka zak hnuai vei lam hi an han check kha ka nak ruh hi lo tliak bung hmawk mai pir vuh mai ni. A va rap thlak em. Chu chu kan nu hian a hei chu doctor siam tir vat a ngai nih hi ti e siam tir lo ve ka tlak dawn pawh Lalpan a hre vek aman mi ti dam tur a ni ka ti a ni. Chu chu a mak zia chu khatia ka nak ruh tliak kha na chhe te mah ka hre lo a, ka chal kak leh ka tukhum ka sawh pawn luau pawh kha na pakhat mah hi ka hre lo hrim hrim a. Tikhan Lalpan a ti dam a, tunah te hian hei chhe te pawhin pawng danglam a awm lo, dang nen in rual leh thlap a ni. Chuvangin khami ka tlak kha Lalpa ropuina puanchhuahna tur atan Pathian remruat a ni tih hi a lo chiang ta lutuk a ni. Lalpa rin hi damna a nih zia, taksa leh thlarau damna a nih chian zia hi khat atang khan a takin Lalpan mi hriattir a tumna hmanrua ka ti mai a kan che sual kha. Tikhan damdawi pawh tel lo, doctor thiamna pawh ngai loin Lalpa ka rinna kha ka dampui ta hmak mai nih chu. Chuvangin hei hi chu ka lawm em avang leh Lalpa rin hi damna taksa leh thlarau damna a nih chian zia hi A lo ngaithlatute hian lo hre ve sela ka duh tak meuh a. Lalpa rin hi tih mai mai lo, inchei mawi nan mai mai a kohhran belh a hun tawh lo. Lalpa hi tih tak zeta kan rin a kan innghah ngam phawt chuan kan dam a tul a tih chuan kan dam mai, kan thih a tul a tih leh kan thi mai ang. Thih hi hlauh tur a ni lo ka tia kei chuan. Hei ka thiannu pawh hi thih i hlau em hi ka tia. Thih hi a hlauhawm lo. Pathian mite tan chuan he khawvelah mah thih hreh khawp a nuam kan tih chuan a aia nuam vanramah awm ta ila leiah chhuk leh rawh min ti dawn ta se tumah hian kan duh dawn lo nasa lutuk a ni. Chuvangin Lalpa kan rin tak taka kan inngah tak tak hian khawvelah hian hrehawm a awm lo, rethei a hrehawm lo. Chapo tur kan awm tawh lo. Lalpa nena inhmuh chian hnuah chuan he khawvel hi engmah chapo pui tlak a awm tawh lo ziah hi kei chu Lalpa'n mi hmuh chian tir lutuk a ni. Tunah hian entir nan Mizoram pa hausa ber neih ang hi min rawn neih tir dawn ta se ka awt miah lo itna ka nei tawh lo reng reng. Lirthei an duh duh an lei thei a ka awt reng reng lo. Kan inkhawm ban dawnah kan tawngtai rual a, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che kan tih hi rilru tak taka tawngtai hi chuan khawvelah hian hrehawm a awm lo. Kan hlauh ber chu chawk ngei a ni. Lalpa hian amah kan rin ngam tak tak chuan chaw ngei loh mai ni loin kan silhfen kan mual pho lohna tawk tur hi chu Lalpan kan mamawh hi a hre em. Lungngaihna tur awm lo. Hei sorkar hna ka thawh lai atang hian kei chu ka van nei a, silhfen hi ka lei mai mai ngai lo reng ang. Khawi khawi atang emaw hian present ka dawng reng mai ni hlawh ka nei chung khan. Aw. Thawmhnaw hi ka lei khat a nia aw mak tak a ni. Hei vawiin thleng hian mahni lawkah khan March dawn tep khan Delhi atang khuan Pathian hnathawh ropui tak ka dawn hi inhriat ve leh ngaithlatute hriatah hian ka duh lutuk a maw? Pu Daniel-a ve tho nia chu chuan Ze Daniel-a intia maw? Aw. A ani Ze Daniel lo Ze Muanpuia mawle kan tih sual. Delhi US ah khuan an awm a, hetia tawngtaia ka rawngbawlna hi a lo hria a, phone kengin ka tawngtai thin dan te a lo hria a. Tikhan ka phone number kha a lo la ve a nih chu. Mi rawn phone ta a ni. I rawngbawlna hi in upa tawh si a, ka puih theihna tur cheu kawng ni bera ka hriat. Hei phone kut a ken ngai tawh lovin headphone leh earphone nen ka rawn thawn kawp e. A tia te a leina tur kha maw? Aw. Singa kha min rawn Gpay tawp a nih chu. A ropui hle mai. E, Lalpa ropui dan hi chu a that zia hi kan beisei phak loh lamah hian Lalpa hian mi a lo pui nasa lutuk a tikhan chu mai chu la ni ta lo a. December ni thum atanga Kumin 2026 December ni thum thleng hi ka phone balance a rawn thun full nghal vek bawk a maw? E, a van ropui em. E, chu chu a la ni mai lo a, hei i mask kawr lum tur a tia Kashmir a vur rama pawh an hak duh ber ka rawn thawn e tia jacket fual lum tha lutuk mai hi a man a tam hle ang. Mi rawn thawn a chuan kut leh ke tih lumna tur hei hand warmer leh foot warmer kha current hmanga tih lumna kha mi rawn thawn bawk a ni. E tun March dawn hnaih chu present kan dawn nem zia chu a sumin chantir ta ila singriat chu a tling hle ang. Kei aia March dawn hian present nawng than awm ang em aw ka ti hial a. Pathian hnathawh ropui zia leh kan beisei phah loh lama Pathianin kan rin loh lama mal min sawm thin zia hi lo ngaithlatute hian lo hre ve ula. Lalpa thil tih theih zia hi amah kan rin ngam chuan kan neih loh kan neih phak loh hi Lalpan min pe phal thei min pe thei lutuk. Tu tu te maw kal tlang hian Lalpa hian hna a thawk em mai. Chu min rawn thawn tu te chu mi hausa an ni bik miah lo a nia. Myanmar buai tira raltlan Delhi a awm khan nia maw? A fapa kum sawm mi bawr vel leh a nupui kha an nia. Engtin nge ei in zawn a heti em em a pawisa min rawn thawn theih ka ti a ni. Kan zawt dil chhut kha eizawnna fumfe kan nei miah lo va ti hian Myanmar atanga raltlan hi Delhi ah in rawn lut thla hnem a, an tawng ka lo lehlin sak a, chungte chuan lawmman atan tiin min pe thin a, hei hi ka sum hnar a ni mai a thiam aw? Ti hian an pawisa lak luh reng reng hi kan inkawm hi Kan mamawh tawk thla kha ta kan mamawh tawk bak chu mi harsa te hnenah kan sem chhuak leh vek a ti thin. Lo chhinchhiah la, Zemuanpuia a intia. Lalpa hian a hmang hle in ka hria he mite chhungkua hi. Chuvangin Lalpa hman theiin kan hausakna te hi Lalpa kutah hlan ngam ila, kan retheih pawhin Lalpa ropuina an rethei ngam ila tih hi lo ngaithlatute hian lo hria se ka duh a. Pu Muanpuii te chhung ina an neih sum, sum hna tha pawh nei lo ina heti em em a rawngbawltute puihna tur atana an han inphal hi Lalpa ringtute hi an va lo nghetin an lo an lo rin tlak mang e, nghen chhan tlak an va han awm tak em tih hi ka sawi duh a ni. Vawiina kan hausakna te hi Lalpa avangin mi rethei ten kan zar an zo ve thei tawh dawn em? Vawiin kum thar atang hian tun kum thar kan hman mekah hian ka hausakna hi mi rethei ten engtin nge ka zar an zo ve dawn? Lalpa rawngbâwl thei lo ten an bâwl theih phah ve dawn em? A thente chuan missionary pawh tam tak tak an ruai tih ka hria. Mahse, kan missionary rawih mai hi tawk lovin ka thenawmte tana ka thawhna hian hna a thawk zau a ni tih hi kan hriat a tha in ka hria a. Thenawm khawvengte harsatna hriat thei si lo. Missionary tam deuh deuh kan chhawr leh si. Kawng leh lamah chuan ka a bawk a kei chu a inhmeh lo ka ti thin a maw? Missionary tam deuh kan ruai a, ka thenawm ten kan inah an mamawh engmah an lam ngam leh si lo te hi A inhmeh lo hi ka ti thin a ni. Tunah pawh hian hei hausa ka chak na ber che hei hi ni ka ti thin a kan nu kiangah pawh. Eng ei chak chhan ber a tia. In leh lo sat din thei lo mi in luah a kawi kawi te hi chhungkaw khat tal in tha hi sat theih hi ka va han chak tak em ka ti tawp mai ni. Hei hi ka pian thar Lawm nan hian ka duh lutuk a maw? Lalpa hi kan inzawm dan hi kei chu mi chuan chumi ni ah chuan chumi zan ah chuan ka piang thar an ti a. Kei chu ka pian thar tan tik ni hi ka hre lo reng reng. Engtik zan atang khan nge Pathian nen hian kan inpawh ka hrethiam thei lo. Ka hun kal tawh tam tak ho deuha ka hman chang a awm lai khan Lalpa nena kan inpawlna hi mak deuh deuh hi a lo awm leh si thin a. Ka pian that tanna Pathian nen ka inpawh tanna hi a chiah chiah sawi tur pakhat mah ka hre lo reng reng. Khang hun lai vel kha aniang a te hi ka ti mai mai a. Chu Kohhrana pawh ka la inhman hma ka ho em em lai ah khan Aizawl a kan awm tirh kan ram buai lai te khan hian ka mut dawn apiang hian Lalpa i lo kal hunah ka lei taksa ngei lo hmuah che hi ka duh. Hriselna min pe rawh ti ringawt hi thil dang dil miah lo in kum thum chuang dal ka dil a nih chu. Khang kha Kan ngaihtuah leh thin a, a at thlak mang e aw te kha tia mahse tih tak zet a kha tia ka dilna kha Lalpa hian a lo hre khawp mai a, khang lai atang khan hei dam lo kan ngai na ka nei ngai lo reng reng a ni. Hengah hei Vangchhia pawh kum sawmli chuang dal ka awm tawh a, dam lo kan ngai hian vawi khat mah hi ka la awm lo reng reng a ni. Vawikhat chu sa Sanghrikua sawmkua pakhat December ni 24 tlai khan ka khua sik ve ta thut mai ni. Chaw pawh ei miah lo, khum atang pawh tho miah lo, zun ek pawh inthiar thei lo khawp khan kua hnih January ni 16 thleng kha chaw thlah thak khum betin ka na a ni. Ka nu a la dam a tah chuan ka nu hian na chhuak na tal ei ve la mama min ti e, ka nat dawn pawh Lalpa na hre vek alawm, Lalpa tihdam turin ka inhlan tawh. Engmah ka mamawh lo ka ti a, a sawi nawn duh tawh bik lo. Khan damdawi pakhat mah ei loin kua hnih January ni 18 ni 17 ni ah khan damkawr luhai leh chauh pawh nei miah lo ka dam fel vak a, ka chawi hi a tui nghal em em a ka tih tur ang ka ti nghal bawrh bawrh a, a mak zia te chu. Kan nu pazawn khan rambuai lai nei avang khan silai sipai kem a awm kha a lak theih an ti a ni. Far kawn a mi ke hlir a kal a ngai. Chumi la tur chuan min rawn kar ta nih chu tawng ka thiam si lo, min kalpui hram rawh rawn teh ngawi teh. Dam kawr ka la nia, ei in mumal pawh ka la nei si lo, ka chak lo khawp mai ang a ka ti thin a, ti hram hram rawh a lak theih lai hian a ti si. Min kar ngat ngat a, a tawp a tawpah chuan kan kal ta a ni. Vaphai kan va thleng a, khawbung an sawn thla an lo ti leh. Vaphai atanga vangchhia pawh darkar thum kal lai a nia ke chuan. Chuan chawhnu dar khat leh chanve atangin Vaphai atang khawbungah kan kal leh ta a nih chu ke hlirin a thui ve a nia. Chuan kan zu la chhuak ta, kan haw a kan thim haw ta a ni. A makzia chungah te chuan damkawr avanga han chauh em em hi ka nei lo reng reng chaw ka ei lo rei teh reng nen chu ka dam atanga ni hnih ni ah chiah chuan kan kal a nia maw? Pathian min hruai dan hi a ropui ka ti a, Pathian hi kan rin ngam tak tak a, kan inngah ngam ngat chuan Thil ni thei awm lova kan ngaih hi a ni thei a ni tih hi vawilah hian ngaithlatute pawn lo hre ve se ka duh a. Lalpa ropuina puan chhuahna tur atan hian eng emaw chu i la tuar ve ang, eng eng emaw khirh deuh deuh chu i la tawk ve ang, mahse mang ang suh, Lalpa innghat rawh. Khawvel thiam thil hi mamawhna nei lo ang mai hian awm ngam la ka duh. Lo ngaithlatute khan hei chu Ka fuih chuai. Ka tih dan ang hian rawn ti ve ula ka tuh ka duh. Paula pawn mi zirtu te ni rawh u, kei pawh Krista zirtu ka ni ang bawk khan a ti ang deuh khan vawiinah hian ka thusawi lo ngaithlatu te hian huaisen taka Krista ka pan ang hian pan ve ula chuan Lalpa ropui zia hi chu in hmu ve ngei ang tih hi ka ring tlat a. Lalpa inpuanna tur hi chuan huaisen a ngai, thih leh thih dam leh dam tih lal chhungkaw hla hi a tha hi ka ti khawp a. Ka thih pawn Lalpa ropui nan, ka dam pawn Lalpa ropui nan tiin kei chu khawvel siam chawp damdawi hi ka ei ngai lo. Lalpan tul a tih chuan ka na ve ang a, ka na a nih pawhin mi bawrhsawm te ka khawngaih theihna tur atan an hriaawmna Lalpan mi tawngpui a ni ka ti mai a, lawmthu ka sawi hmiah mai ni. Na nei ngai miah lo ka ni bik lo. Ka pum te hi a rawn na a, trek chuai chuai a, Lalpa mi bawrhsawm te ka chhungna nei te hriaawmna mi tawngpui tir i tum a ni maw? A va lawmawm ve ka ti mai a. Ka rilru hian damdawi lam hi awm lo reng reng a ni. Chuvangin tam tak lo ngaithlatute chuan a a mang e aw pawh min lo ti mai thei. Mahse Lalpa i rin ngam tak tak chuan mi a nih hlawh ngam a ngai a, mi ti kher kher nih te pawh hlawh ngam a ngaih chang a awm a, mi nuih zat hlawh te pawh a tul hun a awm. Lal Isua ngei pawh khan a zirtirte fuihnaah khan Keimah avanga dawt a sual tinreng an he hunah chu in eng a la thawl ang, lawm ulangin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawmman a awm hnem si a. Chutiang bawkin in hma zawl nei awm te pawh an tih duh dah thin kha lei chi in ni e an ti a, nimahsela chi hi dak tawh chuan engin nge an tih al leh ang? Paih chuan mihring te rah mai mai a lo chuan eng atan mah hman a awm tawh lo. Khatiang chiah kha ni avangin Lalpan lei chi ni tur atana min dahna dan hi enge ni? Lei chi chu enge tangkaina kan thlai ti tha tu atan a ni leh Lalpan lei chi a min siam dan hi eng atan nge min hman ve ang tih kha tawp nan ka hmang aw. Keini Lalpan lei chi a min hman chuan ka mihring puite tan Lei chi ka nih a ngai ta. Ka mihringpuite entawn tur leh chhelna kawngah te, hmangaih kawngah te, rinawmna kawngah te, felna kawngah te Lalpan ka mihringpuite tan lei chi a min siam tawh alawm. Hei hi a ngaithlatuten lo hre ve thap la lo chhinchhiah ve mah rawh u. Lalpan lei chi a hman hunah che chuan Mi a i nih chang a awm a, mi ti kher kher i nih hunah a la thleng ang a. Mi nuih zat leh a mi in dawt an chirh theh te pawh i hlawh hun a la thleng dawn. Kha kha enga mah ngai duh suh. Lalpa i rinchhan a nih chhung chuan i mual pho dawn lo tih kha inhria ang che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Umm.